ole tun truma hian mi patan ve thungan seidona Hmeichhe te rilru hneh dan kawng pawimawh em ei tun truma hian ka ron seidona mi pa te khan uluk takin lo ngai thla ula in lo lok puya in lo chhor tangkai pui nge ka pe se ni ole hei Hmeichhe te hi an soi po thrina hei Hmeichhe ngoi choi deuh te hi arukin an ler phian tu an ti thriani tin Hmeichhe hei ngoi choi vak lo tong du deuh te hi ler mel deuh te hi an lia lo du phiana an ti nei boka tin chu tiang bokin hei Hmeichhe ngoi choi le zoi deuh te hi hei an hur du riau ti te po an sei thriani ama ro chu heng chu tak tak a ka chong ngai lem lawa hei alanga ri pop pop te hi biak thiam chuanin an hur du zek zokani ti in me thiam te chuan an soya hi ati pon karinga chuwa chuanin ngoi chat tho le zoi te ui chu zoi dewa try ve mai turani a irik pop pop chuan kharlawa anin thuai mai ang che chuwang chuan hi hriat thiam apoi mo khap mai an mi zamil zela kom thiam biak thiam te hi pawimawh em ani chuan hei Hmeichhe a hianin abit takin hei thil pek ngeina lo hi an om lo ti hriat turani ya chuwan thil man tlom le vak lo anga ingai te po kha an tinain chocolate ngot po han petala an lom thiam em ya chu po chu an kum azir te po ni nga hei kum som ni voila ma phei chuanin hei ei tu lampang hi an ngeina tlang po ya tin ei tu ne khar lo gi fan pek te po kha a tha khop mai ya lo ui om ve te po ni mai theya amaro chu Hmeichhe rilru ni na thatak pakhat ani ya khai thil pek kha apai phal mai do na wa a hreng to jok do ani chuan hei chu azong chang chi viawani chuan mi pa ini chuan an ina lete temeyang regulara ileng thei ni kha chuan in athakop meya chan chu ilen pe ilen thana na kha chuan in lo in nelanga in lo in ponga achung ten khoin lo in nel do ani antina in long distance te ani kha chuan kha chu a len reng thei a kherlawang amaro chu veng nai amo in lo in om nai in lo in nai te ani kha chuanin atluk om lawa chuti rualin in lo in ngai zong sai mo in lo ni sa ani phei kha chuanin han len chua pui han pei chua pui te mun nuam dewa han kal pui khak te kha atra a chan chu hei Hmeichhe 100% na 92 te chuanin ton tho ruak an ngai na in mun moi le nuam tak tak ta hianin an nu na te hlim ve thiani ti hi hriateng turani ya chuan kan soile tua chu alo tinain Hmeichhe start emo i du deuh khan lo du fak lo chepo ani theya an ina len thatna mai pakhat chu an ina len thana na chuan alo du fak lo mo chepo ani theya amaro chu rian tlut tho turani ya kil khata po lo thu ve reng mala zan za som nga ver han leng chin chia ma te han leng lo thut ta la akhwar tu le ngei ven tu ber tu de chu inul rim kha ani do ani chuwan chuanin in po na thajok nei tu chuan regular deuh leka len thin te po hi apoi lawani chuan hei pawimawh le em ei pakhat chu mi patan chuanin tong tlem hi a tha em ya pawimawh em hi a chan chu mi pa kan ni chuan tong tlem hi kan ti turani ya amaro chu tong tu lo le lutuk tur ero chu ani chuang lawa tong tam hleu mo tong thei viau ani chuan pula anom pe lo nga lang chuanin Hmeichhe hianin mi pa tong thei le ai tong tam lutuk mi hi an ngei na ngai lawa ngei zong atan ngat te chuanin an du ngai lo rumani ti kha kan sei duwa chuanin tong tlem han ti apo khain hei aru tok lek si in thui taka chan angai ran lawa pa tong tlem hianin pa tong tlem kan ni hianin Hmeichhe te rilru ala te zo kan ti kha kan sei duwa chuanin tun poina ta na hriale tu pawimawh em chu ni patong tlem ni kan tum turani chuan atotlea chuan an mani har satna hriat thiam sakhi pawimawh em boka hei Hmeichhe hianin an mani har satna hriat thiam tu mo ngei ven tu kher tu thuat thiam tu hi Hmeichhe chuanin an ngai hnuwa an ngai pawimawh hei Hmeichhe har satna hriat thiam lo mo tia ang pa hi chu khoyama Hmeichhe thingdunga lengai lo ani ti kha kan sei duwa Hmeichhe te har satna chu hria sakin chin fel sak thin ta la hei Hmeichhe te hianin engwang nge thian te mo an thian tha te an ngai pawimawh em kan ti chuan
an har sat na an thlen na ber te an nge an du an sei ngam na te an lo ni tlang pe ya chu wang chuan in i thian tha te hi an ngai hruem em ani an ngei zong te ai ma in an thian tha te hi an ngai pawimawh zawk em cho ti tur ani ya chu wang chuan Hmeichhe te har sat na hria thiam pui tu le ngai tha tu le duwa thiam tu ngei sak tu lo ni tum la chumi chui lo ni the ni phat chuan Hmeichhe tan hero ini mai ti kha kan sei du ani chuan pawimawh le em mai pakhat chu mi pa kan ni chuan zai dam le do theini kan tum tur ani ya hei mi thin chia bula Hmeichhe thei rei tak anom peilem lawa chu wa chuan Hmeichhe ten mo du to kin soi sa chama se ini mai thei chuan i bula om an kham lawanga i bula om dan phet ngei tuanga chuan an nel chein aron pai so hang che ti kha kan sei duwa chuan fel fai tak a om kan tum tur ani ya kan thiang hlim tur ani kan fresh tur ani ya hei in sual hrat tak mi pa te Hmeichhe te hian an ngei na hran lawa doi zok chan mo changam mi pa te hi an ngei na zok te ni ti kha kan sei duwa chuan in lak pa bak hi a tul lem lawa pa deuhin kan leng tar mai ang ti te po kha a hla om ani chuan hei hi pawimawh em ya a dot le chuan mi patana kan hriat le tu pawimawh em pakhat chu zai over tum lo tur ti hi ne ta se hei mi pa zai le lu tu ka chi te hi rin hla an kai ma bi ka chuan zai lu tuk tu hran lo tur ani tin zai lu tuk po hian tu hran kher chuang lawa tun lai anga pe chuan in zai vak lo te hi an du to zo ko mani chu ti tur ani ya chuan kan nun hian hril se inun dan khan hril se ingai sak ma ngai ni ti te i kher ani ti te kha a hria ani pha chuan zai lu tuk lo ma la adu dei zo hang che chuan mi patan chuan in ai in ti sei kwal ve lang chi te Hmeichhe te han dan thu zo ka ni chuan pa ngai takin de mai la i tu ani chuan pa takin in thu hril la star ani pon ka tiang kha Hmeichhe in ti mai yang an la serious te zo ka ni ti kha kan sei du ani chuan a tot le chuan ngei sakla po hna ya chin tok oma ingei sakani tilan ti mai kha ato kani antina na muna vakal chila ka tenga ngai sak patum nge wam kher kha min oma te kha chang ve duwa anning ve thina chuan atu una a kau theinom la ingei sakani ti a hriat kha atan khanin a hlu viau ni ti ka hriat ang tur ni ya chuan a kha to ka itamem han ti te mamo i nayem han ti te mau khatiang tongkam te kha an man thin te han zo thin te kha a thavia bani chuan topera chuan thu ho te i hriat ne lui to po kha ni mai theya khang te po kha lo soi ma se ngai hrilawang thapa lo ngai thlak sak thri ani chuan Hmeichhe kha na ngai na don che ya an thu alo noi te wani po in ngai thlak sak thin la an tong tam le ingai thla tam mai anga chuan hei lo nial zu sut an chi mo an tong lak lo lai a an tong tui lai mo an tong lak lo lai a lo po cha lo nial zu an chi te Hmeichhe te han thei lo le thri ani ti riat tu ani ya chuan a pawimawh to pa lo chuan lo nial sat te an thu sei lai lo po cha chi te hi chin mi lo tur ani ya an thu ingai thlapai ani na chuan Hmeichhe khanin angai na thuai mai don che ni le tun chu matan chuan khati zong khalo ni le phot se ilo lok puya ilo jangkai pui le nge ka be se engpo ni se mi zo headline show channel lo thlia chin tu zong te in the fine mang chaun man nom le phep ule